kumsang hi somni paruka hian thil mak tam tak a thleng na sa hle maya a oi lo hial zok ani engtin nge heti ang thil hi thlen thei le khovel in ramdan matrix si a boita emoni ti mai turania khochin danglam tak tak te tuna hian dalas khuwa hian eng thil nge thlengta hi le vana changa thil mak tak tak lo tla te in chun bangla in UFO te po video camera lak phone nia thil nung danglam tak tak camera in lak fu aum nul bok ani ama sabera chuan vana changa thil mak lo tla hi kan bi chiang do nanga tuntuma kan video a hian vana changa thil lo tla mu tura tam hle maya hei po hi eng thil nge mo ani le 这个车这个车哎呦我操哎呦我踩脚上这个感觉 April ni som pakwan lakania vana changa changpat sang tam tak lo tla ang ti chuan me che pakhat chuan a motor chunga thil om hi a mu rol hian mak atin jelly angin angai hialani jelly type substance. I have no idea what that is. Eng thil chiang nge ni kan shelova thil pakhat ero vana changa lo tla ni ti chu chiang takin riat ani amak le maya a chelai chiang takin i mu thei karing eng thil po chu lo ni se heng thil tam tak te hian nunga hetiang thil hi ila mu ngai karing bi chelo ilo mu to ni chuan comment section lama milo share tir ve do nia ato le chuan meteor tam tak lo tla chung chang hi kan bi chiang lenga ole heng meteor chung chang hi a han sei do nga thole khatha meteor zatel vana mutur anom thut maya nasa poina tamjok chu eng thil nge ani an fin fia theilo ni hemi chung chang hi video tam tak ilong mu to po karinga mase min tuna hian an mu tam tial mai ni What is going on? mithen kha chuan komena thlo na ani an ringa mase alan dan chu adang lam deuh tlat maya mei pui bial ball of fire kan ti ang chi kha ang zok ma ha ani khovel mun sang hetiang thil hi an mutam tuala he video mi hi Indonesia rama lak ania video a tlangwalo awdana changkhan thlo na ani lo pon misal la tak ani an ring ninge ina lang mi pakhat pe hi chuan a beng a hup man hiala ni masela puak thom ri ero she turo mi silova chu thil tlak na hmuna chuan ram kang emo kang me chuak shim soizui tur om lo bok Thailand chunglama po heng thil noi le thil mak tam tak thlok vel hi an hmunual bok ani Ini dia nih tanjok parah nemen gitu. dot le chuan gas plan kang le thil mak dang te vana heng thil mak tak tak le meteors kan mu mek lai hian gas plan te anon pok le thut maya han chikla hangai to bang te le mi pui te an lo hara silai ri le sipai ten military exercise an nei lai thom hriat ania ti chuan gas plan apok le mek ta ni Springtown Texas atanga chanjin thar lo chuka chuan check-in adena wangin gas plan apoka akang na sal hle ani ti ania check den wanga kang mai chuka kan pu theya mase bana tanga thil mak tak tak lo tla zong tenen hian mak iti ve deuh lo mo khovel indo na le boina kara hian check den wangin gas plan apok deuh zut mai hi thil mak tak ani dot le chuan Texas a real lian le rol tak mai chungchang hi an bi chiang le donanga Texas a hian thil mak a thleng na sakhop maya real ta po hi a rol he bok ani he thil hi tet melber polania nimasela lian tak hin rongot mai inin kong khar kha han hong tala ko thlera hetiang khopa real lian lo in vum thur mai hi han muthut tala mak iti venge karing baseball le golf ball tian se ta lian real lo ta hian karte ati chein
amma lam dar thlang windshield hial aron tike theyania real hi telo ti chu kan hriat karing dotlea chuan thlipui tornado le van hring green skies tornado lo thleng mek te hi tunlaya kan hu tam tak thei rap thak khop maya mi tam takin van doinan tok chaw mek zelani chuan tuna kan en mek tornado thlipui rap thak tak hi a thlen don lai hian mi tam tak chuan van chu a hring vek ni hin an soya tin thalak te pawh hmuh tur a tam hle ani hi thil pa ngai ani lova hetiang khopa hring hian van hi ala om ngai lo hrim hrimah chuwangin mi tam tak a thawng bawk ani a dotlea kan en tur hi khopui rik dan danglam tak abnormal lighting ani United States rampuma hian chon mi lova trekla chungchang report atam hle maya hi tuna hian live mekania camera po a chet le zeu thin hi khopuya tianga thil de sep sep mai hi mitam tak chu ni an thil hmu to a thil rap thlak ber pol mi thun soi ni a to le chuan UFO le vana thil mak dang an hmu te kan bi chiang le donanga kha thil khai hmuem le check de chau ani lova chumkara khan thil engemo a thlok tlat maya an zoom nai taila vana khan thil dum engemoni auma kola phet zok khan a hmu thei chau ani chumai mai hani theya ma se van mun dang zong zong a in adang lam tlat si ani en thil nge ni tang le in thil mak mu na video ni si chuan UFO tel lo chuan a fam kim thei don lo ani video thar lo chuak tam taka oma atak ni ngei na lang bok mi tam tak chuan vana hian engbial orbs mak tak tak hi an lo mu fu to china video apon lain aron chu zel mai ani hi ti chuan kan thlir zo tak thil dang lam tak kha chemi lovin khang lai hmuna khan enge ti ta kang le thil mak tak ania eng thil nge ati ang ti hi mi tam takin zo nan nei me kan bok ti chuan an dot le a chuan Chris Bledsoe 4K orb video hi kan le don ani Chris Bledsoe hi ishia chuan UFO ngai na tu zinga chuan heng orb ne na imbiak na nei theanga soi mingthang takania tun nai khan hetiang engbial landan hi 4K video in chiang takin aron chua ani Look at that thing, man. It's just like hovering, not even moving. Except every now and then it moves. Like when we get close to it, like it's gonna leave. But I think it's like checking us out. What do you think? scaring man? me. It's kind of scaring you. Let's look at that thing again. There it is. It's just hovering, dude. What a trip. I never thought they were. Atot le chuan chum chunga thil mak shil fia thiam lo an lak hi kan bi chiang don ani van na ma khian thil mak tam ta kan sei zel don ani chuan thlona hnu tim thla chungchanga hian thil thar a om le ta mi tam takin thlona hlim thla chu an chunglama om zok tlat video ten ron tar lang ani mi tam tak chuan en tinge chu tiang chu ani thei tin anin zo thloma midvaina optical illusion nge nianga ni chu achung lama om si chuan a hlim thla chu a hnuaya om tur ani lom ni tiang ten They align with the shadow. Yeah, that makes sense, huh? Shadow. elai hmuna hian thlawna pathum lai anin pel thut nge ni zok tang ti hi zona lian tak om bok ani thil hi amak tial tiala kan khovel hi ain thak dang lam chho mek ani hi atot le chuan thil nung mak tak tak camera lak fu te ti chunga po hian nin thil mak tak tak an hmuna sa hle maya ram sa nge nianga thlai nge nianga thil dang zok ni tang thil nung mak tak tak chungchang kan soi zel don ani chuan mu to hnu selfie thailo tam tak om nuala hi han ente le Wait for it. Look, do you see that? Oh my god, maybe it's just like a... alan dan bera chun kha thil kha chu Loch Ness monster anti chin kha ang tak zeta mi chen kha chun sea lion ani an ringa midang ero chuan AI sim chopani an ring thung ingai dan chu anhoilam comment section lama khan mino shetir vedonia ole khang te kha tun chuma video makle tanglam tak tak an chop chu thei te chunia kan han tarlan tak sang hu te khan eng khange makbera shet vele comment section lama
mi lo sia tir ve do nia tu tu matan chuan khati zong kha ni e